Aw, vawiinah hei Pathianin thutak puan chhuahna hun tha tak mai min pe a, a hmasa berin Pathian hnenah lawmthu ka sawi a ni. Vawiin sermon thupui tur hi kan nunna Pathianah him tih a ni a, Kan Bible chang innghahna tur chu Kolosa bung thum, chang thum a nia kan chhiar lawk ang e. In thi tawh a, in nunna chu Pathianah chuan Krista hnenah thuh rukin a awm si a, kan chhiar nawn leh teh ang. A tawpah ka rawn sawi fiang a. In thi tawh a, in nunna chu Pathianah chuan Krista hnenah thuh rukin a awm si a, a ti a. Chuan hetah Johana bung sawm chang kuah hian kan let leh daih ang a. Johana bung sawm changkuah chuan heti hian Lal Isua Kristain a ti a, Tunlai kan boruak leh kan dinhmun te kan hriat vek ka ring a, mahse vawinia hian ka sawi duh chu keini hoin Lal Isua Krista thisenah kan him, Lal kan nunna Pathianah him a ni kan tih hi kan sawi mai mai lo a ni tih kha lo sawi lan tel te pawh ka duh a, testimony te pawh lo zeh ka duh a ni. Johana bung sawm changkuah chuan heti hian a ti a, Kei kawngkhar chu ka ni tih Lal Isua Kristain, Lalpa chu fakin awm rawh se. Hetlaia Lal Isua Kristain kawngkhar ka ni a tih hi kan rawn sawi thui thuk hman lo anga, kan topic ah kan kal zel anga, Kei kawngkhar chu ka ni, tu pawh keimah a luh chuan Lalpa chu fakin awm rawh se. Lal Isua Kristain tu pawh a ti a, tah hian mi fel, mi tha, mi dik, mi dik lo, Lal Isua Kristain tu pawh a tih chuan tu pawh kan ni tawp mai ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Pathian berin tu pawh a tih chuan tu tan mah inthlahrunna tur awm lo ti kha kan sawi duh a ni. Tu pawh keimah a luh chuan humhimin a awm ang a ti. Lalpa chu fakin awm rawh se. Tu pawh keimah a luh chuan Lal Isua Kristain keimah a luh chuan humhimin a awm ang a ti a. Pathianin humhimin a awm ang a tih chuan kan him dawn tih hi hriat tur. Lalpa chu fakin awm rawh se. Tu pawh keimah a luh chuan humhimin a awm ang a, a lutin a chhuak ang a. Vawiin hian ka sawi duh chu Bible in a ziak hi chu a nihna anga rin tawp hi thain ka hria a. Hetlaiah hi chuan Billy Graham-a hi a entawn tlak hlein ka hria a. Billy Graham-a testimony tawi tia han sawi lawk ka duh chu Billy Graham-a hi scientist leh atheist te khan an hnial a. Billy Graham Bible hi chu tlemin a do ve deuh hlek a ni, a awihawm loh ve deuh hlek a ni. Jonah nghapui kaw chhungah ni thum leh zan thum nghapui kaw chhungah mihring hi damin a awm thei loh han tia scientist ho khan an lo test kual a. Mahse, Billy Graham-an a chhanna ka duh em em chu Bible hian Bible hian Jonah zawk khan nghapui hi a dawlh pawh ti se kei chuan ka sawi dawn a ti. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvang chuan vawiinnia hian ka sawi duh chu Bible in a ziak ang hi chu a nihna ang tawpa kan rin a ngai ni tih hi ka sawi duh a ni. Lal Isua Kristain tu pawh keimah a luh chuan humhimin a awm ang a, a lutin a chhuak ang a ti. Hallelujah! A lutin a chhuak ang a tih awmzia chu zelenna a hmu ang a ti ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvang chuan Lal Isua Krista kan luh chuan humhimin kan awm dawn a, kan zalen bawk dawn a, engtin nge tih ei tur a hmu bawk ang a ti. Lalpa chu fakin awm rawh se. Vawiinniah hian ka sawi duh chu Lal Isua Krista kan luh chuan Kan tan hri a hlauhawm lo va, kan tan ṭam a hlauhawm lo va, kan tan lir nghing a hlauhawm lo tih ka sawi duh a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Rawngbawltu pakhatin a sawi ka duh em em chu, Pathian mite hi Pathianin engtik laiin nge mal a sawm ṭhin a tih kan tih chuan, thuthlung hlui kan en pawn Pathian khan Abrahama te Isaka te kha ṭam tlak lai tak ten mal a sawm ṭhin. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvang chuan ṭam tlak lai taka mal min sawm ṭhintu Pathian kan nei nih chuan ringtute tan ṭam a hlauh awm loh tih ka sawi duh a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvang chuan Lal Isua Krista pawh kan en chuan Lal Isua Krista khan mipui sang nga kha khawiah nge hrai kan tih chuan thla ler a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Ei tur tha leh in tur beisei tur awm miah lohna hmun thla lerah Lal Isua Krista an kawl avangin Hallelujah! Zirtirte pawn hetlai hian Lal Isua Krista ka duh em em na kan sawi lawk ang a. Lal Isua Krista hi khawiah nge thlamuang taka muthilh kan tih chuan thlipui leh ruahpui kar a ni maw? Room chhungah Dunlop nuam tawkah AC hnuaiah thlamuang tawkin a mu ni lo a, thlipui leh ruahpui karah tui phone ina a nam sawk sawkna hmunah Lal Isua Krista kha thlamuang takin a mu a, chu tui phone leh. Thlipui leh ruahpui kara mu Lal Isua Krista kan nei nih chuan kan tan thlipui leh ruahpui tui fawn hi a hlauh awm lo va ni tih ka sawi duh a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Tichuan Johana bung 60 chang 33 ah hian kan let leng a. Johana bung 60 chang 33 ah chuan Lal Isua Krista in a ti heti hian a ti a, Isua sawi hi ka duh thei em em a, ka innghahna ber a ni. Mah chanchin tha buli ka duh em em na chu kan sawi lawk ang a, Tirhkoh Paula ten chuti chuan Lal Isua Krista in a ti tia an sawi chhawn pawh ni lo, amah Isua in a ka ngei a sawi thin a ni a. Chuan Johana bung 60 chang 33 ah chuan, Heng thu hi in hnenah ka sawi tawh hi, a ti a, Lal Isua Krista in keimah ah hian in thlamuanna turin a ti. Lalpa chu fakin awm rawh se. Lal Isua Krista in keimah ah hian in thlamuanna turin Tu maw kan thlamuanna tur kan tih chuan Lal Isua Krista a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Tichuan Lal Isua Krista in heti hian min hriatpui a, Khawvelah hian hrehawmin in awm thin a ti. Hallelujah! Vawinia hian khawvelah hian hrehawmin kan awm a ni tih kan Boss Lal Isua Krista, khawvel siamtu hian min hriatpui a, nimahsela a rawn ti. Awmzia chu Khawvelah hian hrehawmin in awm thin tih ka hria, mahse a rawn tih chuan thlamuanna thu a rawn sawi dawn tihna a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Khawvelah hian hrehawmin in awm thin, in awm thin, nimahsela thlamuang takin awm rawh u ti. Hallelujah! Thlamuang takin Pathianin khawvel siamtuin thlamuang takin awm rawh u ti. Lalpa chu fakin awm rawh se. Vawinia hian khawvel siamtuin thlamuang takin awm rawh u min tih chuan kei chu ka thlamuan lohna chhan tur hi ka hmu lo a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Vawinia hian kan ram roreltute an felin an tha em em a, an rorel dan pawh a tha a ni. Kan ram roreltuten lut chhuak rawh u min tih chuan an thu awi takin kan lut chhuak ang thin chiah khan Pathian thuin heti hian a sawi a, Mihring hriattirna mah in pawm chuan Pathian hriattirna chu a ropui zawk a ti. Chuvang chuan kan ram roreltuten thlamuanna thu an lo sawi chuan kan thla muang mai thin ang khan khawvel siamtu Pathianin thlamuang takin awm rawh u min tih chuan vawinia hian eng dinhmunah pawh ding ila thlamuang tur kan niin ka hria. Lalpa chu fakin awm rawh se. Lal Isua Krista in thlamuang tak takin awm ro. Enge khan thlamuanna chhan tur a rawn sawi a, nimahsela thlamuang takin awm ro. Keiin khawvel ka ngam a ti. Hallelujah! Lalpa chu fakin awm rawh se. Hei hi ka duh khawp mai. Kan chhungkaw pa ber hi thlamuanna tham an ni nih chuan chhungkua pawh kan thlamuang thin ang chiah hian Lal Isua Krista in khawvel ka ngam a tih chuan Hallelujah! Thlamuang takin awm ro ti tu pa in Khawvel ka ngam a tih chuan vawinia hian kan thla hi muang hliah hliah tur niin ka hria. Lalpa chu fakin awm rawh se. Lal Isua Krista hi ka duh khawp mai a, innghah nan ka hmang a ni kei pawh. Lalpa chu fakin awm rawh se. Tichuan Johana bung sawm chang 27 ah hian rawn kir leh ka duh a. Johana bung sawm chang 27 tah hian testimony te pawh lo sawi tel ka duh a ni. Lal Isua Krista sawi tho a ni a, Ka beram ten ka aw an hre thin, kei pawhin anni chu ka hria, anni chuan min zui thin a ti. Lalpa chu fakin awm rawh se, ka beram ten ka aw an hre thin tih hi ka duh khawp mai a, mahnia kei pawh chiang lutukin Pathianin min rawn bia. Dawrpui Vengtharah ka naute inah Faith Promise dah tura ka kal hi an gate atanga ka chhuak chiah hi ka inchhuih chhuak a chuan i kawngpuiah hian ka bawk phei nghal a, chuan mahse chutia kawngpuia ka bawh phei hma chuan chiang lutuka ka han hmuh chu motor a rawn tlan thla mai, motor in min rawn su dawn a ni tih hi ka rilru zawng zawng in a chhut phah vek tawh, chuan mahse khatia kawngpuia tia ka va inchhuih chhuak kha chuan hetiang ka harh leh kha chuan motor khan min lo la su lo a, keimah pawh kha ka mang ve deuh a ni khatlai kha chuan a chhan chu motor rawn tlan thla kha ka hmu chiang a, chuan kei kha indan theih loh miah loin ka tlu phei bawk a, Chuan hetiang mahse motor khan min lo la su lo a, hetia ka va en phei hi motor in a min sut lohna hi khap khap hnih pawh tling lo ang tian motor bang tak tak hi ti hian ka va en a ni. Chuan chutah chuan ka rilru a ka thinlung a chiang tawk a, ah Pathian in a min lo hrilh chu ka la mamawh che ti hi ka thinlung ah hian chiang deuhin a rawn ri a ni. Ka lawm lutuk a, ina ka haw te kha ka tap zawih zawih a, chuan ka khup hi a duk a, a pawng bawk a mahse chutah chuan rinna Ka apply a tukah engmah sawisel tur awm lovin ka khup pawng te pawh chu lo reh leh vek a, chung chu kan sawi lan na chhan duh chu hetlai Bible changin ka beram ten ka aw an hre thin a ti. Lalpa chu fakin awm rawh se. Awmzia chu Pathian thu hi Pathian aw a ni a, tin Pathian thu mil chein kan thinlungah hian Pathianin min rawn be tel bawk thin a ni tih ka sawi duh a ni. Testimony Billy Graham hi ka ngaisang a, a testimony pakhat han sawi leh lawk ka duh chu Billy Graham-a pawh hi Rawngbâwl tura kalna lamah hian thlawhna kha accident ṭep tep a, mipui zawng zawng chu an chi ai vek tawh. Chuan thlawhna ah khan Billy Graham-a khan tawngtai tir a, chuan thlawhna kha tla leh lo a ni. Chuan airport ah khan atheist leh scientist te tho khan Billy Graham-a khan lo hmuak leh a, Heti hian an sawi danah phei chuan Billy Graham-a kha thlawhna step atang pawh khan a chhuk thla mumal hman mumal hman lo. Scientist leh atheist ho khan an lo hnial leh a, heti hian an lo ti. Kristian te Pathian chu hmanah khan a thi daih tawh an lo ti a. Billy Graham-a hian tawngkam tam pawn a chhang lo. A chhan dan hi ka duh lutuk a, a la thi lo aniang, nachin lawkah pawh kan la inbia ti. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvang chuan hetlai hi Lal Isua Krista, Pathian hi keimahni ngeina aw kan hriat leh kan experience te hi a pawimawh vein ka hria a, Billy Graham-a ngeiin a sawi a, miin Pathian hi a awm lo ti ti mah se, scientific tak pawn rawn ti rawn ti mah se, keimahah chuan an sawi buai thei lo ang a ti. A chhan chu keimah min tihdam te, keimahah thlamuanna min pek te, keimahah hna min thawhsak te hi ka experience avangin tuman an sawi buai thei lo a ti. Lalpa chu fakin awm rawh se, khatiang kha pawimawhin ka hria. Johana bung sawm chang 20 pasarihah chuan, Ka beram ten ka aw an hre thin, kei pawhin anni chu ka hria, anni chuan min zui thin a ti. Lalpa chu fakin awm rawh se, chang 28 neiah, An hnenah chatuan nunna ka pe a, Hallelujah! Pathianin chatuan a tih chuan chatuan hi a ni tawp mai ni maw? Mihring chu a chang chuan kan thil inpek pawh hi maw kan intih lawm loh tawn leh deuh chuan Enge hei han inchhuhsak duhna rilru te hi kan pu leh thin. Mahse Pathian chu chutiang a ni ve lo a, an hnenah chatuan nunna ka pe a tih chuan Pathianin vawi khat nunna min pek hian chatuan a daih tih ka sawi duh a ni. Lalpa chu vakin am rawh se. An hnenah chatuan nunna ka pe a, engtin nge tih kumkhuain an boral lo vang a ti. Hallelujah! Vawinia hian kumkhuain Ka sawi duh chu vawinia hian mi tam takin enga tinge corona virus an hlauh kan tih chuan thi an hlau a ni. Vawinia hian mi tam takin enga tinge ram leh ram indo an hlauh kan tih chuan thi an hlau a ni. Vawinia hian mi tam takin enga tinge lir nghing an hlauh kan tih chuan thi an hlau a ni. Nimahsela vawinia hian ka sawi duh chu corona virus in a tih theih rapthlak ber thihna hi Lal Isua Krista in kum 10,000 kal ta khan a hneh tawh avangin Lal Isua Krista ringtu leh neitute kan ni nih chuan kan tan Thi a hlauhawm lo va, engatinge Corona virus kan hlauh loh kan tih chuan Corona virus in a tih theih rapthlak ber thihna hi kan hlau tlat lo. Lalpa chu fakin awm rawh se, a chhan chu Lal Isua Krista in a hneh tawh vang a ni. Maw? Chuan heti hian ti ta, an hnenah chatuan nunna ka pe a, kum khuaiin an boral lo vang a ti, a va han thlamuan thlak tak em. Chuan heti hian a la ti leh zui Pathianin, maw, tuman ka kut ata min chhuhsak hek lo vang a ti. Hallelujah! Hri in Pathian kut ata min chhuhsak thei lo a, Setanan Pathian kut ata min chhuhsak thei lo a, China ral lian in Pathian kut ata min chhuhsak thei lo a, Pathian khawvel siamtu kutah kan him a ni tih hi ka sawi duh a ni. Tichuan a tawp ber atan kan Bible chang inngahna Kolosa bungthum chang thumah khan kan kir leng a. In thi tawh a, in thi tawh a tih hi khawi atang nge in thi tawh a tih kan tih chuan Setana thu neihna atang leh khawvel thu neihna atang kan thi tawh a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se, vawiin hian khawvel mi kan ni tawh lo a, van mi khawvela chanchin tha hril kan ni, vana haw leh tur kan ni tih hi kan inhriat a ngaiin ka hria. Chuan in nunna chu a ti, a pawimawh ber mihringin kan ngaih pawimawh ber chu kan nunna a ni maw? Mi tam takin sakhua pawh engati nge an belh kan tih chuan mihring lo piang chhuak hian engtik nge emaw chuan kan thi dawn tih kan hre vek. Chu kan thih hnua kan kalna leh kan awmna tur chu kan buaipui theuh a ni maw? Mahse Pathian thu chuan heti hian min hrilh a ni, In nunna chu Pathianah chuan Krista hnenah thuh rukin a awm si a ti. Vawinia hian hei hi a tawp nan ka pu ina rawn sawi dan hi rawn tlip ka duh a tawp nan heti hian ka pu chuan a rawn sawi a ni, Kan nunna hi Pathianah Krista hnenah thu rukin a awm a, Setana'n han kal tlang tur chuan Pathian a kal tlang a ngai a, Lal Isua a kal tlang a ngai, chutah thu ruk a la ni zui a, thil theih a ni lo a ti. Lalpa chu fakin awm rawh se, chuvang chuan kan nunna hi a him chiang a ni tih kha tawi tein ka lo sawi duh a ni. Pathian a thu kan sawi te, kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen.